Tan kawng ping mah se kawng a awm zel ang. Pathian ropui rawh se. I tan kawng tawp vek mah se Lalpa chet chuan kawng a awm zel ang. Tah chuan a chal dar a vawm a, Mizo tawng a vawm na chu a pawm lul lo a nia, ani chu lut tawih mai a nat dan tur zir. Tah chuan a bawk mah ruak mai a, kan thianpa la sawi sual a, a thar tawp. Mahse kan chairman kha Bible chik em em a lo ni si a. A bawk a bawk khum a ni lo so thar tawh si. Kan thianpa chuan ni e, a bawk khum zawng a thar tawp. A ni hun thlak hle. A ni e ka sawi sual ti ve mai. A bawk khum zawng a thar tawp. Davida a tlan a, a Goliath thang un nam zawk a phawi a, a la zawk ta. A nghawng a tan a, tah chuan a sam a tham a, a tlan tang tang a. Lal Solari a buk kha an hruai lut leh a, Michinah chuan i kal thei em lo ang a, a ti a. Tunah chuan tu ngei ni Davida, tu ngei pa Jesaia, khawi awm ngei ni Bethlehem mi ka ni. Pathian ropui rawh se. Pathian khuain ropui zia hi e a tirah a vur mai ngai lo a nia. He ta Lal Sola lu Goliatha lu a tan a, chawi mawi a hlawh kha chu thi tah daih a ni. A hmasa berin a u hmuhsit a tawng phawt i fiah em? A pahnihna an lal berin a ngaihnep zia a hlan phawt. A pathumna a mi beih tur pawn nuihza siam nan a hmang leh. Rinna kawng rin aiin a chhuk chho a nia. Pathian ropui rawh se. Pathian thu a ni. Chhuk chho tak tak. Min hmangaih tu te ngei pawn a chhiat min rawh deuh thaw te pawh kal tlang ngai lo a ni. I fiah em? Awm ang hle. Mithiam tam tak pawn an min zat leh te pawh awm tak tak. A dik tak chuan vir vawm ang mai mai chuan Goliath kha chuan thah chi a ni lo va. Mahse Lalpa a chet chuan a thi tlat si a. Pathian ropui rawh se. Zan ai ka chah ngawt ngawt duh che ni. Tih nun a ni lo a, nun i kawl a ni. A kawltu hi kan nun a ni lo a, a kawltu chu kei ka ni. Chuvangin Paula chu ro chu lum belah kan vawng a ni. Pathian ropui rawh se. Nun thil ti thei pit tawp i kawlna a, a kawltu chu lum bel i ni e. Kan pu leh rual te an awm a, chu chuan pakhat chu min hrilh alawm. Roa kan tleirawl tirin ta hanah tui kan ru a ti, hmeithai pui an nia. Kan khua kan chhum a, kan lang but but mai a, hmanlai zak kan chhuak pek te kha, zing te kha kan play a ti, kan hlim khawp mai a, a hming tep tawh bawk si. Mahse tia kan lam tut tut kha tukverh ah ka tem kha a ni ui nei nu a lo kal a ti. Bel ruak lian pui mai rawn keng a, nun leh nun a mai lo tak a ni tih ka hre si a. Ka zun a chhuak ka ti ka kal daih a, ka en ran mai kual atang hian. A va lut tawr tawr a le, ka lu sa chhung kha ama bel rawn ken a, a bun hmawk mai a. Bel ruak ah khan tui a chhum liam luam a chhuang leh a, uisa zawng zawng leh a hang kha hawn vek a ti. Rau a, tumah kan lam thei tawh lo. Uisa tih lam khi kan lo ni lek a, ti fiah mai a. Uisa tih lam kan lo ni lek a. Chu ro chu lung belah kan vawng a ni. Pathian ropui rawh se. Thil tih theih nasa zia chu keimahni nen a mi ni loin Pathian tan i thei zawkna turin chu ro chu lung belah kan vawng a ni. Chu chu Paula'n anmahni zawng zawng ai ka thawhrim zawk kha nimahsela keimah in ka thawk lo, Pathian khawngaihna ka nen a awm khan ka thawk zawk a ni. Rom bung sau panga ah chang sawp leh sawp khua ziak ni a, keimah mi hmanga a thil tih te chauh lo chu engmah sawi ngam si lo. Mi hman tak avanga ka thil tih te chu a ti lo. Mi hman tak avanga Pathian nena kan tih chu a ti lo a. Min hmangtu min hman avanga a thil tih te chauh lo chu Pathian ropui rawh se. Chuvangin ka sawi deuh teh a, an thusawi chu ukil mange min ti phal lo la. Bible ziak chhiar fimkhur lo hi a inun a buai sual thei nia. I chhiar fuh lo a ni lo, i chhiar dan a fuh loh chuan ka ti ngai. Mizo tawng i thiam lo a ni lo, i chhiar dan a fuh loh chuan i thian pa hawrawp leh i hawrawp kha inang mahse i chhiar fuh lo thei tlat a ni. Bible pakhat kawr si hian kan thil a inang tlat lo dan atangin awm a awm a ni. Keimah mi hmanga a thil tih te chauh lo chu engmah ka sawi ngam si lo. Pathian ropui rawh se. A dawtna ber atana Isua hlim chan laiin. Chanchin tha pathum ami ka dah anga palina chauh ka sawi ang e. Chanchin tha hil a zirtirte nen an kal diah diah a, tichuan Lazara in a lo thleng a, tichuan zan ruai an kil a. Khatia buai taka zanriah an kil lai khan chu mikhua awm hmeichhe sual em em a lo kal a, alabasta bawm in hriak rimtui to tak a rawn keng a ti. Kha alabasta bawm hriak kha, alabasta bawm a hriak kha Duri sathum man lai a lo ni awm e. Tichuan Isua hnungah a ding a, a ti keh a, a leih ta a. Biakinn chuan inchhung chu khat ta rum rum a. Mathai leh Marka leh Mathai leh Luka leh Johanan a leih bua an ti a, Marka'n a ti keh a ti a. A kar awm tih min chhiat chhiat pui ula, leih buak chu leih buak ni mahse a ti keh nen hian a kar a hla a ni. Kan fimkhur pawh a tha e. Lal Isua hian thih tu nih chu kan hmu a, a lo let leh beisei a ti keh lo a hian thih kan tam zawk mai thei. Thlalak chu Lalpan rem a thih leh nak tuk a kan nuai leh ang a. Chu veleh chu hian rim chuan inchhung chu khat ta rum rum a an ti a. Engah nge hian rim chu a khah ta rum rum kan tih chuan nam rawh tia an puih vang a ni lo, a namna dan tu a keh vang a ni zawk a. Pathian ropui rawh se, i fiah tu lo. A nam ta rum rum a. A namna daltu a keh takah chuan nam kha tih dan tur a ni. Kan eng tur a ni tih lamah tan vak lo la, a enna daltu i nih zia hre ngam la chuan a eng ngei ngei ang. Khawiah hei sawi ngam, khawnvar halin tuman kho hnuai in khung ai rei nen. Khawnvar kha hal tawh a nih chuan a eng sa a, hrai hnuaia dah chuan a eng kha a hliah a ni chauh zawk ang. Isua i nun engtu a ni lo eng sa kan kawl a. Pathian ropui rawh se. Mahse mi inhrai hnuaia khuh tlat chuan ti awmzia chu i mizia chapo tak leh induh tak khan tangna sial tak khan a leh hliah tlat thei a ni. Chuvang en tum ai chuan enna daltu nih hriat a man hla deuh fo ang le. Pathian ropui rawh se. Chutih lai tak chuan Juda Iskarota a lo phun chiar a, Eng atan nge te tih boral mai mai. Duri zathumah hralh sela aw rethei te hnenah pek theih ni si a, a ti a. Mahse Bible hi a fair ka ti em chu. Rethei te ngaihsak vanga chu thu chu sawi a ni lo. Tangka i pakawla ruk ru a ni a, a chhunga dah chu lak thin ran a ni. A ka chuan rethei a chhuan lam a, a rilru tak chuan aw a pawisa in rawn pe se keimah ka pai leh tur ni kha a ti na. Pai zawnga Isua zui nuam ti kan awm a. Chan nan chuan zui thei lo ringtu kan awm ve bawk ang le. Pathian ropui rawh se. Judaist rawt ei ai lawk hlum ti mai suh. Ka tisa thinlung leh i tisa thinlung mi zia sawi na ni. Ipte puar zawnga Isua zuitu nih chu mawm zan tak si. Chan nan chuan Isua hmang tawh ngai lo ringtu kan awm ve e. Ka pian tha chu ka hausa tur in ti mai kan awm ang. Chik rawh. Khawngaihna i hap tak tak chuan khatiang vel khan hun i chang tawh miah lo. Thenkhat te khawngaihna ka sawi lo. Khawngaihna zik tlawk e hak chuan khat tiang khan a tibuai tawh miah lo. Isua a zui lo a ni lo a, a mawng a rit a ni lo a, a mawng tizangtu a khawngaihna a lo ni ve lo. A ipte kha a mawng tizangtu a ni a. Isua avanga puar thin ipte kha Isua lamah a luan liam tak si chuan pawimawh a ti ta chat mai a. Tumah a lo ni lo, kan mizia chat a lo ni. Isua i ka paina Isua a ni chau mahse ka channa Isua a ni a ngai fo a, ka mawina Isua a ni chau mahse ka mualphona Isua pawh a ni a ngai a ni. Ka ropuina Isua a ni chau mahse ka tlawmna Isua pawh a ni a ngai a, ka tan engkim a tan tawp a lo ni e. Lalpan a tharin kan kal tan malsawm sawm rawh se. Le Chairman in hruai lo.